tuntuma kan ngai thak tor French actress Maria Schneider hi kumsom pokomi chaw ani lai atanga milar takni in actor Marlon Brando nen drama pakhata anchang dona ma se he film ma sin pakhata hian pong swal ani lai langin hei hian he film hi ati hit viau maya chu mai ba ka mare nun hi a khoi chhevek ti la kan sei sol om lave kumsang kha sakwa sumsari pahni ani a French actress pakhat chuan alar phana le ama hun vorkana ani be sein film pakhata achang tu atil ve hlau maya ma se he abe se na sang takhi na taka ti hniam aloni don jeng mai he movie a sin pakhat hian mi puite ngai event a hlotir pha in he sin a hian he actress hi mi patme chiat na konga moilo taka khoini na langa hei hian anun le a acting career chu ati chetavek mai ani ole he thil maksak takhi tu ti chhuange ni anga tu thiam lo nge ni ta angle chu mai ni lo heng song song hi mi te hmu thei turin chhuatel ani le ngala engwangin nge ti le engtia thleng che nge ti tun tuma chuan han thlir ho don ti ang Maria Helen Schneider hi Paris French khopue piang ni in apa hi French actor lar tak Daniel Gilina ani a tin anu po hun laya model chelo Mary Christine Schneider ni in ani hian le khabodor Paris a ani nge a ma se Maria ile apa in kar hi a thawak lo thung a chan po apa hian Maria hi anu pui tak tak ni lo laka afa ani wang ni nan soya hei ba ka hian mi te chuan afa angin chhal viau ma se apa hian afa angai lem lo ni in an soibok heti lai hian apa nu pui hi Daniel Delomini in ani po mi chefel le mel thatak ani boka ti chuan kumsang kha sakwa sumnga pahnia khan Maria hi lo piang ma se apa Daniel hian kumsang kha sakwa sumsari chawa dei khan Maria e chu afa ani thu asoi ve che a heng wang te po hi ani ma na Maria hian ano panlai tangin tlak cham nei nia in shetla thinin pati mangai na a thian ten an don ang chu adong ve lo ti la kan soi fia ber ome ma se apa ber la in afa anga angai miau se la owangin ano panlai hun chu anu nen an hmang tam bia wa amai ro chu anu chuan anram le Germany ram in rin a Maria i chu chen pui dei ma se hun rei po an la cheng dun che lo thung chutakara anu chuan afanu chu en kol thei to lawa in nga in midang kota adale tatlat maya heta anu ngai dan chuan Maria i chu ti swala wanga lo piang le apa ngei po ina angai to lo awangin ani po hian angai tha ta tel tela chutiang chuan ama fanu ngei chu nurse pakhat ne na kumhni lai chu ada bo ta dei mai nima sila he nurse nen hian in nel man viau ma se chutia chungte bul ni lawa omreng chu alorem te chu lo nen anu lei zon Michelle Schneider ne na chuan thon ani le a ani hi apasal le afanu vanessa ti ne na chengdon ani thunga ti chuan hetia Maria in acting lama hun aman no hian anaw vanessa hian a film chana a thalak omang ang te chu lo khol khom bekin chuti khop chuan a o chu angai sang hle nge ani chutiang chuan Maria i chu lo thanglian ve zelin film lama atui hle maya hetia apate te bula a omnu phe hi chuan clay role aron ni chhawda bok nen film chuan a hip ani ber ome heti hunlai hian no pangvia ma se sedima chhuana te kalfovin kar khata ni li lai te akal hial thina amai ro chu Maria e kumsom panga ani kum hian anu te nen chuan in hnial tawakin atopa phe chuan anu te chu anuna ain rol mama te po ati ani ma na Maria i chuan an chena chu chho san ta hialin Paris a in sun veta a heta hian filmata na audition ma saber bein anhuwa phe chuan ama in chom nan filma achang tu ber ni lem lawa achang ve ta zeu zewa heiba ka hian modeling lamte tipa bokin anu hnung azui chhowe ta hial mai chu mai ni lovin hetia film industry a alu nu rei lo te a hian heti hunlaya film producer lar tak Bernardo Bertolucci in Milsha Chawin ani hian Maria in theina ani ti sha in movie lian tham taka rol poimo tak chel turin asom ta a ma se he movie achanna a thazong le be se na sang jok anei arin na movie hian a be se lo lam takin anun a ngong ta tlat mai le engtin che ange he thil hian anun a ngong ti le
engber nge thleng ti I han thlir zel don ti ang anua Maria in a soile dan chuan khafulma khan shom taka siam kani ti in a soi chuak hial mai kumson pokomi chau Maria Snyder chuan movie lian thamle a hun laia base sang tak movie a changtunu role a play don hlau maya chuta a chanpui tur la French actor lar Marlon Brando ni in a film chantur hi The Last Tango in Paris ti ani a tin he film hi Paris a chan ni in Bernardo Bertolucci direct ani nge a ma se chan ani hnuwa mi pui hnuwa chho ani hnu khan mi pui lam chuan an lomin makle rap thlak an ti thu an tlang au pui ta hoi maya anila taka a movie theme hi a romantic deuti awanga lawngai koin oma chuti rwal chuan he movie hian en a hlo in French mai ni lo ramdang atang po in an en na sa hle maya chuta a en tu lama tang chuan ngai dan pahni aron lian ta veu mai he movie an en zo hnuwa a chungchang hre tu te zinga mi then khat chuan an movie chan chu a rong deutia suin oma chuti lain mi tam tak ero chuan love scene tam le tok chu khotlang tan a hrisel lo ti pol an omboka hengba ka hian pol le lama chuan mu nom lo ti le a chang tu ti thiam ti an om ve bok ani he ngai dan pahni te atang hian in hnial na pu a chuak na sa ve via maya tin sex scene atil hi mi ti ngai ti thachi a lo tu chu ani bok ome ma se atopa chuan a chang tu ti bok hian mo phorna chu lanim veu zelin a flimin a zerlo awang khan Maria ichu hur her lam rong kai tilar tu an chhuale tamaya he hian Maria chungril chu a khoina sa in a flima sin pakhat hian a thlir tu te a min mi ani ber ani na taka chuan he sina hian Maria ichu adu lo chunga mi patmi che na man pui ni in Marlon Brando chuan Maria ichu adu lo chung sex a man pui ti po shet veu mai Maria ichu Marlon a hian chuata nam thluin a che theilo nan a kot khing ni a chel be sakba ka Maria hnung lam zong chu ruak ngal nga tin a lang veka chumi hnuwa chuan Marlon a chuan pong sol chhun chamin a thil ti lai song hi camera a lak vek an awangin movie a scene pakhata hian a tel veka he film The Last Tango in Paris en tu zong chuan an hmu thei vek ome he mai ba ka hian camera a Maria ichu a tap ti chiang taka langin Marlon Brando an apong sol lai hian sheom ati in a zakhle ani ti pu alang thei hiala chuti lain Marlon ati ang actor lar sa to chuan zale thil dang vel kha ngai to to heklo tleirol chhochi Maria e a thei chu an soi thei zok ma a mai ro chu he thil rap thlak tak mai hi director Bertolucci hian alo ro man lok sa ring alo ni ma se Maria shiata alo sei du mi alo ni a alanda na Bertolucci le Marlon te chuan an lo sei dun lok nge ya Maria iro adon te a do lo theilo huna shilwe che in ani tan chuan arap thlak zol via ome The Last Tango in Paris movie hi engi ani chi a hian en lok ti ang Paris a mi che pakhat Maria irol chuan American sumdong pakhat Marlon rol hi tong fu hlovin chume te pahni chu anin ngai na ta phiana ma se ami pa jok chuan anin kar chu mi patmi chiat na top se adu angin alang chauta a le chuan movie a hian Marlon a chuan mei thai tongin he mei thai le Maria ite hian apartment pakhat chu lua turin an lo en ve mek bok ani te chuan Marlon a hi heti lai hian kumsomli pariat mi ani to a Maria iro kumsom pokomi lek ni in an director Bertolucci hi kumsom thum chhovel ani boka tin he movie hi kan sei to ang khan mi patmi chian rong kai ani awangin a hit hle maya box office a po movie en tampola pakhatna ni ngalin khovel ram sanga an shalna changin US dollar makta do somthum paruklai ala lut hial mai masi heng an puisa lak lu te hi Maria ril ru thoi dam nan an hmang vek thung a chan chu he movie scene pakhata Maria shiat lok lo achunga thil thleng kha arap thlak bok ematin ni amai ro chu Bertolucci ro man na vek ni in ani hian Maria hi shetir lavin Marlon hniana chau chuan a soini na langa chulawa Marlon hi he movie an siam ma a movie larta Godfather atang khan ruaka hanlan vel chu azalo zong tak alo ni bok nen Bertolucci nen hian ro man siamin engtin nge he thil hi apa ngai the ang bera an ti choang ti in an boy viawa hetila hian kan suita kang khan Maria hian he thil hi a thleng don ti reng a shimi alawa
chuti lai mekin Marlon a chuan hun tha chu lo dap charin atopa rem chang a hmuta hlau mai an film chana tura chuan batar hi dawhkan alo awmin chu thil an hmu chuan Marlon a le Bartolosi te chuan ruah manna an siam ta ngala chuta an thil tum an film tilar tu turon chwa dan tur chu an suang to theita alo ni te chuan hemi hnu hian Maria e chu a hna ron kalin an film shoot lai chu chhunchom tur chuan ngai thatakin a ron kala amai ro chu hetia aron thlen vi le hian Bartolosi chuan ron panwatin an sin thara chuan Maria i chu adu lo chunga khoi ani tur thu aron shil ta mi amai atira chuan Maria ngai dan chu ani lo viawa mase Bartolosi le Marlon te chuan an thlen na satba ka Marlon chuan Maria hne na chuan chu thil chu movie ami mai ani thu le thil serious tur po awm lo thu soida a mase an director ne na an ro mana chu Maria la chuan a hrider si lo ti chuan engtin tin emo Maria i chu mi pa pahnih te chuan an min theida shama chutir wal chuan Maria ru chu anuam lo viau thung ani ti chuan atum le arindan ang nimia lavin Maria i chuan pong swal chu atok to der chu ani a annowa Maria ina soile dan chuan he sin an su chung zong hian ata tak tak thole sheom ati em thu soi hiala tin interview ani le na po Maria i chuan he sin ata na hi ata na tak tak ani thu soi hial boka chu mai la ni lo he sin zo hnu hian Marlon na hian Maria hne na hian ngai dam na emo han ngai to chhun zom na engma po alan tir mi alawa chumi hnek chuan engma thlenglo angin Maria i chu a chho san le mi amai chuti lain Maria i chuan Marlon na hian engtin emo tak acha awang talpuan hne matum ve arin telul nen hetiang anga enga ma angai lawa a chho san hian Maria i ru chu atina hle maya he mai ba ka azakin Marlon na le Bartolosi te chuan an ti ming chle ni ina sia a te chuan atopa Maria i chu ama tia in hnem chopin he thil thleng hi Maria i chuan sheom ati hle maya ma se voi khat chau ti angai chu awa nei thule director khan du khoplo se ti non anga yang ti a hlau thu a soi hial bok ani amai ro chu he thil hian aril ru ati boy viau na in he thil ayarap thak hian a thong na sale viau mai he movie an ron chan chwa chi a hian Maria i chuan sheom ati zwalin a movie channa cinema hola chho ani hian en turin avakal ve a heta hian sheom ati zia a thian nu akal pui Esther Anderson i chuan soin a soinan chuan Maria movie channa pong swal ani na alan lai tak hian Maria i chu omngai na shilovin awaka chumi hnuwa cinema hall chu chho san ngal fatin a en tu mi puiten engtin nge ama chu an ngayanga engtin nge an soi zuyang ti chu angai to ringot po chuan om chhun zom adu to lo ni ina soya te chuan hetia a thian nu a chho awang hian Estheri po chuan Maria i chu awa ngal wata heta hian kongpui ana awa hmuin anem theidan danin awa hnem zui molmola mase Maria i chu hnem mai thei ani lo he athil ton rap thlak taka wang hian Maria i hian zu le rui hlo chi sang sang ti phain athil ton chuan ama hun tor po ati chhezau ta veka kha movie sin pakhat khan a acting career chu ati chheta vek mai ani amai ro chu Bartolosi chuan Maria i chu ti hming chiat atum shim thu apawng ta a chuti lai mekin Maria i movie sin chu alar chakhle mai hetia ti chho ani hnu hian movie director tam tak chuan Maria i chu laron bideu dewin hetia anron bia khian mi patmei chiat na lama ringot anron som thina lo ni a mase Maria i chuan lo du lo hul hu alin alo hnial fi thla thak thina he athil ton atanga tlan bo hi adu hial zok ome hei wang hian Maria tan chuan movie sin pangaya chanpo aphur om to lo hlea a chan chu Maria i chu ama hmutu apiangin sin pakhat kha an share ring to don wang ani ba ka thenghil mai theila alo ni lo bok nen khatia Bartolosian adu lo chung le athil hriat chian lo chunga a chan tir na khan anun ati chhezui ta viau ani kha ti chuan Maria i chuan he movie an chan zo hnu hian Bartolosio chu pumpel ta charin annuwa Bartolosio mizia a soidan chuan mi thau le mi sual mi ti an du lo ang dewa hruai the ani thu soya atira helfu ma changtura somani po khan a ho phor hle maya ma se sum amamo ema wangin ati mai ni ina soibok hengba ka hian Maria i chuan movie an chan chho chung zong po in Bartolosi chuan
Maria ile Marlon ate chu maktak takin a che tir thin thu a soya a soi zel dan chuan mi ze maktak ani thu soin a chang chuan Bartul si chuan thatak de fil takin Maria ti pahni chu a bichina ma se a chang chuan biak hlei theilo ani thin loi thu a soi thung hei mai ba ka Marlon ale Bartul si ti awang hian Maria I hian atlei ro lai changa mi pa a hmu that lo na chu zol pha in he thila thlen ma po hian Maria I hian achung ti atanga mi palak tlak anom lo thole apa berla chu angai san lo ber du zinga mi ani awangin mi pa chu rin har sa ati thu soya he angai dan ngit sa to hi Bartolo sia che dan rap thlak tak hian ati zolta ani ti chuan Bartolo sia chu interview na a Maria sen chungchang chu zo ani a heta hian angai dan chu soin zami alo hian Marlon ani na an ro man ani thole an shooting ma jinglama an soidun tho soya tin an script siama po Marlon a chuan ti luina nen Maria chu abe nge tur anga lo ziak vekin Marlon ale Bartul si te chuan uluk takin an lo ro man to sa alo ni a chumai ba ka he thu an ti tur a soilai po hian Marlon a ril ro chu nat mel po a awm mi alo ba ka Bartul si hian Maria I chuan an thil tum chu shilo se adu thu soin Maria I chuan a thil ton chu lem chang thiam ang ni lo mei chi anin angin sia se adu thule Maria I shi om tilai le za thla ka tilai chu chan chwa tir ngei adu thu a soi mia mia maya tin Bartul si chuan Maria in amali Marlon ate chu a huat ngei arin thu a soya a chan chu batar kha an thil tina khan an hmang tang kai viawani kha he mai ba ka hian engma an shilok lo awang khan Maria I chu a thin rim hle boka chumi hnuwa Bartul si kom to chuan an thil ti awanga an chele chelo chu zot in chuta ani chuan an chelo thu a soi mi mai ma se ain thiam lo viau thu ero a soi thung ani hengba ka hian Bartul si chuan soi chun zom le in director ni chuan thil tam tak en kan angai thole thil an du lo de po film tha so theinan an ti angai thin thu a soya heta hian Maria I chu shom ti le thin rim taka om tur adu lo thule he film hlotin atana rol poimo tak a chel chu chuang turin a shil hial bok ani ome ma se Maria tan chuan chu ti maya ngai chi ani der si lo Bartul sia chu adam chungin a huat pha ta jok ani kha hetia Bartul sia thu soi a shiat nu phe hi chuan Maria I kha adu thole atum dan ang ni mi alawa chantir ani ti alang chiang le zol le a chumai ba ka Maria I chuan he a thil ton rap thlak tak hi akum anau panawang le thil a shiat lo awang ti a mo pu devin he film a shiat chu apiang hian a chungri la har satna a to pha zia to a tin Maria I chuan Bartolo sia ro manaten om takawanga atwar ve chu a thin ri me ma ma se a hunlai khan thil alo la shelo viawani ma na anno a soidan chuan a lawyer emo a agent kha an film channa khan shwaitel turani a hetiang a hian script a tel lo chu a chan thei mi alawa ma se Maria I chuan chu thil te chu a hrider si lo chutaka ra Maria I chuan he film a chan zo hnu hian director tam taka changa somna dom tak tak a ma khwa thlenga tinuam thei tur khopa poisa pek tiam tu atong nuala ma se heng director te hian Maria I chu ataksa lo lar to na ti chho an du wang mai mai ani hlumawangin alo hnol vek thunga ti chuan Maria I chu film pakhat awang khan ani na nimia lo anga poni in he sin awang hian anun a shom em ema anu a phe chuan mania omno mati en jax achin pha ba ka heroine ti hial edik chun zamin anun a hlo pha ta viau maya chuti line a film chan ero ron lar to viawin khovel puma athang ti la kan soisol om lave chuti line Maria tan ero film industry a aron par chhona tura angai chu a chiana bul thlen tu aloni tareng maya tin Maria I chuan mi ten ama an hmu dan chu shom ati zia soi chhuakin film pakhata awan doina to chu ama te nan an hmang chhun zomta ani ber maya mi te chuan a film channa mi ang tura ami zia chu hmuina sia a ma se a chungri la ero mi chechan puina momo tak ani si te chuan a film chan chuan Maria chu chungri la manin ati nge na shilo chuan uite cocaine te le heroin te ati pharing wat maya chumei ba ka Maria I chuan a thil tona shiom ati em na pakhat nin
chu Marlon anin anin kara engma omlo chu ani ome Maria hian Marlon chu apa ang tluka angai thule ani po chu Marlon tan chuan fanu ang ani a in ring ve boka a chan chu an pahnih kum in kar hi a in thlau ve viau mai hei wang ti po hi ni ngei tur ani Maria I chuan a lar dan chu adu mi lo thu sein a hri om ti zia bak soi tur a hri meu lawa hei baka hian Maria hri om ti lutuk chuan voi engemaw za in ti hlum atum thu soi boka mase pathianin a hun ala ti lo awang chawa ala thi lo thu soi to pin he athil ti tum dan chungchang hi tiang hian a soi bok voi ni voi thum vel lai a odi nu chuan a thi nge a ring hle a mase a odi a piang chuan a har chhawle hian ambulance motora lo om thinin voi engemaw za thina chu a pumpel tok tok zel thu a soi bok ani mase thina chau hi Maria hian a pumpel alo ni lo hei baka hian Maria hian jel tan pumpel hlavin Marlon le Bartolsi nen chuan jel tan an pumpel sham lo ni a chan po an film chwa chu thil moi lo le mipui hmu atana thil thalo nia report ni in chuta report tu te chuan report mai du tok lo hian kota an thlen tatlat maya chuwan chuan kot lam chuan a chui tur ba sain jino polo le ti na haun hnuaya an beta a chuta chuan Maria I chan na fima thil duk dak lo le mi puinol pui ma chwa chi ani lo thu in an hek ta a ma se he fu ma achang tu te le amo phur tu te khin na hi atira chuan fu lo de win an be se angin akal ta chi alawa amai ro chu anuwa kumsang kha zakwa sumsari pathum alawin her chwa chuan Maria I Marlon le Bartolsi te chu kot lam chuan thani chung tang tur le poisa choi turin an chung thu arel sak ta mi maya ma se an thil rel hi hemi kum vek December thla hian an sut le hlo alo ni amai ro chu Maria I chuan jel bang chu zut em lo ma se he an hek na hian ama a boina na satak nei pha in a ming chia to na te chu aron lang chuak le ti na ani a ni ma sila heti a boila hian Maria I hian chanpui tu tong ta hlovin heta chanpui tu hi angai zong Joan Townsend ani a om zia chu Maria hi bisexual ni in mi pa imo me chia imo a kop thei ti na ni chu ma se hetia a om na chan hi athil ton rap thlak tak wang ani thu soi thung amai ro chu chu ani ne na anin kara hian boina pakhat a om le tlat mai an boina chu Maria I chu miril ru boi te damdo ina da ni in a chan po schizophrenia natna ani wang ani a hetia a hmangai le adu em in boina ani wanga Maria I thil ti hi namai lo tak ani ome Maria I chu ril rukim lo da na a chuan ama nge in om turin a in pe a hetia ati awang hian chu ani nen an chen dun thei pha wang alo ni ma se hetia ril ro lam dam do ina a om hi mitam takten an han sia chuan mak an ti me ma engwangin nge Maria I hian ril rukim lo dam do ina om adu ti chu mitam tak sia du an hial mai ma se Maria I mi pui hne na hetia a om chan a soi chu angai zong chu ani an khung shana wangin alaka arin om zia ti lan nana ati thu a soi mi maya heta athil soi hi minol pui chuan an thi thiamin an lung oi pui ve mai bok ani ma se Maria I chuan boina dang ani le tlat mai a film chanlar tak maya khan a chan vo tur ang a chang lo ni a in sha in Marlon a chu mi ten a chang tu bera le apoi mo bera ngaya an sei hoi hoi chuan Maria I ru chu atina vele chong hle a chu mai ba ka actor lar tak Brad Pitt a po in Marlon a chu faklakin he film lar taka hian a chang tu thaber le ati om tak ani thu soin Marlon a rola chon chanve a chak thu soi hiala hetia milar le minol puiten Marlona an faka an choi moi wang hian Maria I chuan sheom ati in film chang thiam ani na lampang ai ma a che dan pakhat awang chawa alar chu sheom ati mema chu mai ba ka film chang thiam tak ni thei kha ani dan tur anglawa mi ten an boi pui chu sheom ati tak zet ani ber chu chapa Marlon a ringot chuan larna chu a tha zongin a hui vek mai si ma se Bartolsi khan Marlon a hi a film chan chung zong khan a tha thei ang ber turin a cher siama hei wang ti po hi anyang milar tam takin a rola hne an ti chan chuni ma se hei hian Maria ma hun chu ati boina savyau loi si ani chu mai ba ka Marlon a hi
Bartolosia hian aflima a chantur ang chu ama a thlantir vek baka ama chantur script tam tak chu marlo na hian a ziak nge a chuti line hetiang ang ngai ve na le boy puina hi mare ero in changve mi alo thungin heta tang hian mare I chu marlo na chan a adole amamo phushuk theina turatan chau alo om ve nia sia the ni a tin heti laya a movie channa chu alar berati the hial ni in a movie an chhuwa ma sakbrana phe chuan ticket man ringot po hi apui tham viau mai dollar za somnga lai ni in a hun lai tan chuan tam him tak ani hialo me mase maria I adu lo chunga khoile pong swal ani na khan mi ti mit le ril ro ati phok lek tatlat maya an bo dur ta mai le amai ro chu maria hi vandoi reng bik lavin mi ten athil ton dan dik le amo phurtu te an soi chhota ka chuan ama tan tulam movie actor te an ron lang ve ta hlo maya anni mai ba ka hian mi puilam po in an tor pui ti an tilang ve boka chu mai ba ka he athil ton hi a hun lai khan mi ten engwaka ma an ngai lo lain ton hnuwa milar le mi thiam te chuan an khongai thar hle maya hetia mare chanchin ron dilar le to hi akazin pakhat ama ngai sang em to Vanessa Snyder khani in ani hian a uthil ton chu le khabu azia sakveka hei wang hian mi tam takin marlo na le bartolo si te chu an dim hle nge ani heta Vanessa I kan soi hi mare pati ate bula a chen laya an nau te khani in au hi angai sang thin em reng ani kha mase Vanessa hian hele khabu azia wang hian beilet na po tok ve thawin marlo na fapa chuan apa chu a theidan danin alo tan ve thunga mase Vanessa chu bei mai chi ani lo top mai awu mare thil ton chu a hre chiang ema a thil ton awanga drugs ati chhodan te le aril ru a boy thin zia te angai to chuan awu thil ton chu soi chua khovel shiata pholan chu alo chak to viau hi alo ni a chu mai ni lovin awu maria tang hian thil tam tak chu a hriat bel na sa hle boka mase maria chuan a chanchin chu soidar mi alo tura a hrel awangin Vanessa hian hunrei tak chung chu a thup sak char alo ni amai ro chu awu chu cancer nat na awanga kumsom nga paruk mi ani laya aboral nuwa hele khabu hi abwa se chhobe ta a ti chuan he ale khabu zia hian marlo na te pahni thil ti dan ten om tak chu ron pho chuakin he ale khabu zia hi mai ka jan Vanessa ti ani a atira chuan an nam tangin aziak zeta amai ro chu remchang an hmu vele moliring bol ti tim chuan english a an le ta jok ani hengba ka hian hele khabu zia alar nu hian Vanessa chu interview nei tir ni in heta a interview na hian Vanessa chuan a u mari chu angai san thin zia thu a soina sa hle a tin a hun lai khan friends a chuan maria chu alar em bok taka heta alar na chan hi kan soita kha ani ome chulawa Vanessa po hian helfui ma wang hian a u kha angai sang ve boka mase heta vandoina ato awang ero kha chuan chanpui angai ni in a hrebetlat bok nen au mare hne na tang chuan a film sin pakha chungchang chu a hmudan anga ti chhawe adu thu a soitamo maya hetia a soiwang hian maria ipo aphorin he thil maria in Vanessa a shil hun po hi a chanchin bumi te hne na a soi hnu veka ani nge a chuta chuan maria chuan mi ten a chanchin an hria dan chu adik tok lawani ti hria tir adu awanga hetianga ti ani thu a soi ngal bok ani ti chuan Vanessa chu journalist ni ve to in heti lai hian novel engemaw za chu a chhuwa ve to hial bok nen maria ipo chuan a chanchin le he film alar phana a thil thlen dan dik tak chu mi ten hrial se adu ni nge na langa mase maria chuan adam lai chuan ti chhuani lo se adu thung a chan chu har sataka anuna boina ato theihil to chu a hriat chhuali a hlau ni nge turani a mase a chanchin dik tak chu mi ten hringei se du tla thungin atira chuan Vanessa chuan a u chanchin hanjia chu a hu phor hle maya amai ro chu ale khapu zia chu naupang ani laya a u a hmudan angmila a zia thu soin maria chu anau pan lai tanga angai san em kha ani a ti chuan maria chu a u anga a hriat thole mitam takin ami zia an no hriat ang ni lo chu ron tar langin me chi in kil toi tak le
mi te ti hlim tum tlat ani thu te asiaka hei mai baka hian Maria in mimal nuna har sana tam tak ato te chu ziak tel bokin hemia azia Maria i khong i thlak em na pakhat chu a film chana wanga a boy em lai khan a chung te atanga support adong mi alo kha ani ome ma se heng zong song hi Vanessa i chuan tar lang ta vekin a u chanchin azian atang chuan Maria in a film chana wanga har sana ato sang te chu aron tar lang chiang hle maya chu mai baka film pakhata wanga a boy na le mi te na an ngei dan dik lo zia te chu aron tar lang chiang hle bok ani tin marlo na le Bartol si te ro manaten om tak te chu mi puinol pui mu tura ron pho langin mi puin Maria i chu mi cheduk dak lo tak anga an mu to chu adik lo zia aziak tel boka hei mai baka Maria in har satna ato wanga shiom atilu tokin heroine lam abel tak dan te chung ko mumal lo awanga Maria in ator dan te chu atar lang na saviaw maya chuta chuan Maria i chu anu le apaten an boy pui lo ema tin Maria inu chuan ano panlai chawa angai to baka apala chu kumsom pangami ani in a movie chi a chu mai ani lo apala chuan night club ate shoi thinin damdoi khoilam te azir tir zoka an fanunun chu anu le pa te hian an ti chle ni na soi heng baka hian Maria hian Vanessa i chu a chanchin kilkhor tak tak te po chua phalna api boka hei wang hian mi in an la shiat lo tam tak Maria i chanchin zian atang chuan an shiat pha nge ani ti chuan hele khabu a chhuah hnu hian Maria khongai tu an pung ta chiam mai mitam takin hele khabu hi cherin Maria thilton chu an shiat thiam pui hlom ta hle a hetia Maria i ama tia heng har sana zong song alo to kani ti an shiat hnu hian an hun lai mi te chuan Maria cher dan mak tak tak an ti te pok kha an she thiam ta zela chu mai baka heti hun laia director tena midang ril ruti nat pui an ti lo zia le an har sanate an ngai pui mo lo zia an che chiang ta hle boka hei baka hian Maria i kha engwangin nge hetiang film nama atil tak lo te kha she thiam ta hlomin khati lai khan Maria i khan achang theilo lam ni lovin aril runa lutuk khan beidon na ashwai lutin engtin ma borak nei chu adu to alo ni ti te chu an sheta a ti chuan hetia mithil ti theitlem te tina an du dan anga mi ti an ti boy zia an shet nu hian mitam tak chu an sa thale ta phat mai chu ba ka Maria chunga moilo taka ti tu marlo na le Bartolo si te chu engwanga shem ni lawngi an ni chu an zona lian takani boka hemi awang hian news lam ni chanchin bulama tangin film industry chuan soisel a hlona sa hle maya mi pahni hur her na le chuan lam cheti siam na awanga tleirol pui soi lavina ator pha te chu mi ti makti le lung oilo na ani ta ber maya chutakara hemi ti pahni la hi film industry a chuan miro pui le mi ti za ani le nga sinen an ngai dan chu ani lo hlom hle maya ma se hele khabu atang hian me chetli rol ho chuan film industry lama inven himna thatak nen lo chuan film shooting mai chu an du to ta bik lo maka chuti lai mek chuan marlo na po chu alo lar to na songa mi te ngai san a hlo na chu hli sak ni ta tialin kumsom nga lai liam ta a Maria laka athil ti awang khan mi ti thin shik a hlo ta hial maya chu me baka mi puide chuan engte chiama po an ngai to lawa Chris Evansa film changthiam po in marlo na le a film te chu a in thei to lo thu a soi hial mai tin a che dan mak sak tak chuan a thin a tirim thole a ngai dan tam tak a so son thu a soi boka chu me lani lo ani mai baka hian milar tam tak chuan marlo na chu an dem na an chak chuak na sa hle maya hei wang hian an chung kwa chuan mi te hmu hniam an hlo na sat pha in dem na thu po an tong na sa hle a amai ro chu marlo na fapa mi ko brandona kumsom nga pangami chuan apa chu aron chan viau mai a seidan chuan Vanessa hian a lekha buzia khan apa chu ti chiat atum wanga thil ni lo a zia tel thu soya chu mai baka a hun lai pu in apa khan human rights lamte civil right lamte a boy pui thole mishing ve thawani awangin hetiang thil hi ati arin lo thu te soin online le tv lama mi ten apa an soina chu hetiang mi zia ani lo thu a soina sa hle thong ani